Hmanlai hian Verona lalrama lal in ropui takah chuan lal fanu pakhat hi a nu leh pa te nen an cheng a. He lalram hian indona hau tak tak hmachhawn mekin dawithiam sual Kathia leh a hote nen van boruak sang takah an indo mek a ni. Kathia hi a sualin a nun rawng hle a, chu mai bakah a lan dan a rapawm hle a. A taksa chanve chu mupui ang chiah niin mupui angin hmui zum leh sei tak a nei a. Hetiang chiah hian a hote pawh an awm vek a ni. Thla an neih miau avangin an duh tawka chakin an thlawk kual thei a, hneh an har hle a ni. Lei lam atanga thala an lo kah ve pawn hmusit hmel tak hian in thal chhe te te khan keini mupui ho hi min kah thlak theih in ring a maw? In van mawl tak em? tiin dawithiam Kathia chu a nui huah huah a. He indona hian Verona lalram hma khaw hun a thlak danglam vek dawn a ni. Vanneihthlak takin Kathia chu Verona lal leh a hote chuan an man thei hlauh va, a hote pawh an um darh vek a ni. Verona lalram hian an ram hmun hrang hrangah lal in tam tak an nei thleh thluah a, heng lal in zawng zawng te venghim tur hian lal in ropui tak Alpha lal in an tih chu a awm leh a. Lei lam, tui leh van boruak atanga an lalram rawn beih tumtute chuan he Alpha lal in hi an hneh hmasak phawt a ngai a ni. Verona lalram tan chuan ral laka an invenna pawimawh tak a ni a. Kum za tam tak chhung ding tawhin lal in leh a chhehvelah te chuan sipai tam tak an awm nghet nghuk a ni. Ni khat chu Lalnu ber chuan an fanu Nausen te chu an khum bulah lawmin hlim takin an nui dun a. Hetih lai tak hian an pa Lal ber chu an pindanah a rawn lut ve a. A hmelah chuan thil vei a nei a ni tih a hriat hle a. A hmel dur khuih chu a nupui chuan enin. Duh tak, ka thi a, in man tawh a, hahdam takin awm tawh ta che, ngati nge i la vei reng ni? a ti a. Lalpa chuan, Ka thi a hi dawithiam Lalpa niin thil a ti thei em em a, kan chenna Alpha Lal in tan ina kan dah hi thil tih chi tak a ni lo mai thei a ni. Kan Lal in hi uluk leh zuala kan ven a ngai a ni. Chu mai bakah kan vantirhkoh te takte hi kan ven tel a ngai bawk a ni, tiin an fanu chu a en a. Lalnu chuan a pasal chu pan hnaiin a darah a vuan a, Duh tak, kan fanu, Lalfanu Gael-i hi a pa ang chiahin roreltu thil ti thei leh chak tak a ni dawn alawm, a ti a. Lal chuan a fanu chu pawm kangin a biangah an fawp a. Lalfanu te takte Gael-i pawh chu a lo nui ve var var a. Mahse, Lal hlauhthawn ruk ang ngeiin dawithiam ka thia a, dawithiam zawng zawng zinga chak leh huai ber chu tan ina khung beh reng theih a ni lo. Awlsam taka tlan chhuakin phuba la turin Lalte chenna chu a rawn pan mek tawh a ni. Zan a lo thlen chuan Lalte nupa chu an pindanah tui taka muhilin an khum bulah Lal fanu Gael-i pawh a mu ve bawk a. Dawithiam Kathia chu tukverh atanga rawn thlawk lutin Lal fanu mutna khum bulah chuan a ding ta chat mai. Tunah chuan tui takin muhil rawh, i lo harh chhuah leh meuh chuan thla i nei tawh dawn si a, tiin Lal fanu chu a dawi ta a. Chumi hnuah a lo luhna tukverhah bawk thawm nei hauh lovin a thlawk chhuak leh nghal a ni. Zing a lo ni a, Lalnuin an khum bula a fanu an en chu a beisei loh lutuk thil a hmuh avangin ring takin a ṭeh nghal tuar tuar a. Lalber chu rawn tho chhuak nghalin a nupui chu thil awmzia an zawt a. Dawithiam ka thi a, a sawi ang ngeiin Lal fanu te takte chuan thla, sava thla ang tak hi a lo nei reng a. A ke te chu sava ke ang chiah chiah a ni. An nupa chuan a ngaihna an hre lovin an mang ang hle a, Lal fanu khum vuanin an ṭap tlawk tlawk mai a ni. Lalber chu a sakawr chungah chuangin hmanhmawh takin Lal in aṭangin a tlan chhuak a, anmahni pui theitu tur zawngin dawithiam te, mitdawi vaihthiam te, fairy te leh ramsa te thlengin a rawn a, mahse Lal fanu tidamtu tur emaw a thlah tihbosak thei tumah an awm lo. Kum tam tak a vei hnuah pawh Lal chuan a fanu duh tak tihdamna a awm beiseiin tha thlah hauh lovin anmahni pui thei tur a zawng reng a. Hetianga Lal ber Lal in atanga rei tak tak a chhuah bo thin avang hian Lalnu chuan rorelna lo keng kawhin a pasal ai a lo awh a. Lal thutthlengah thuin thuthlukna harsa tak tak te a pasal tel lovin a siam thin a. Hetih lai hian an pa lal ber erawh chu an fanu damna tur zawngin ramhnuaiah te, tlang sang tak tak te leh thlalerah te a vak kual reng a. Tichuan hunte chu kal ve zelin lal fanu Gaeli pawh nula hmeltha takah rawn thang lianin a ngil neiin a zaidam hle a. Mahse he Verona lal in vengtute leh a chhunga chengte hian lal in an ven mai piah lamah. Lal in thuruk pawimawh tak an vawng mek a ni. Nikhat chu Lal fanu Gael chu darthlalangah uluk takin a lo in en vawng vawng a. Hetih lai tak hian chhiahhlawh hi rawn lutin a hnenah chuan, I nu in zanriah eipuiah a sawm che a, i hmai tuam a ngai lovang, a rawn ti a. Lal fanu in chaw eina pindan a va thlen chuan a nu chuan, Gael, ka fanu hmeltha te, i pa in thu a rawn thawn asin, a ti a. Gael chuan, A beidawng leh tawh tihna a niang maw? Ka buaina chin fel dan a hre ngai dawn lo a nih hi, a dik em ka nu? a lo ti a. A nu chuan, Hetianga kan fanu duh tak kan hmuh hian kan rilru nat zia hi i hrethiam phak kher lovang, ngui takin a ti a. Rai fanu chuan a nu chu khawngaih hmel taka enin, Ka nu, i duh tawk tawh teh ang u. Ka nihna hi ka pawm thiam tawhin ka thla te hi ka ngaina lutuk asin. Ka thlawk thei tlat alawm, a nuam ka ti lutuk, a lo ti a. Hetih lai tak hian Gaeli ri hriatna tha lutuk tak mai chuan thawm danglam tak a hre tlat mai. A nu hnenah chuan, Ka nu min hrethiam la, ka kal a ngai, tiin a lal thuam chu a thlak sawk sawk a, a thla te tiparin thlawh chhuah nghal a tum a. A thlawk chhuak tur chu a nu in au zui lawm lawmin, Gael, i hmai tuam la, fimkhur hle ang che, a ti a. Tuma hriat an duh loh avangin Lal fanu hian pawn a chhuah dawn apiangin a hmai a tuam chiah a, mahse a thla te chu thup theih an ni lo a ni. Verona Lal inin thuruk ropui tak an zep tlat ang hian Lal fanu Gaeli pawn thuruk a lo nei ve tho va. Lal ina an Lal fanu duat lai a nih mai piah lamah zan lama Lalram veng himtu a nihna hi tuman an hriatpui lo. Sava nula tia hriat niin zan thimah misualte leh rukrute a lo bei thin a. Kum tam tak insual leh ral do dan a lo zir tawh avangin a hnehsawhin misualte chak lohna lai pawh a hre chat chat zel a. Heng an chak lohna te hi hmang tangkaiin misualte beih let nan a hmang zel a. Hetih chhung zawng hian a nihna dik tak chu thup zelin a thil tih that avanga miten an fak pawn chapo nan a hmang ngai lo va. Mahse Verona Lalram mipuite chuan zan lama anmahni venghimtu sava nula chu an hre chiangin Lalramah chuan a lar hle a ni. Ni tam tak hnuah Lalber Elliot-a pawh Lal inah a rawn kir ve leh ta a, ngui taka a nupui biain, Duh tak ka hlawhchham leh ta, a ti a. A nupui chuan, Lungngai mah ta che, kan fanu tanpui dan hi kan la hre em em ang. Mahse he lal in atang hian mi kan hnawt bo reng thei tawp lovang. Kum nga dana lal fapa ho tana intawhkhawmna hun kan buatsaih thin kha a hun a thleng leh tep tawh a. Gaelin thla a neih a chinah tumah lal inah kan la luh tir leh ta lova, mi tam tak hian mak an tiin kan chanchin hi an sawi zui sep sep tawh a ni, a ti a. Lal chuan, Mahse kan thuruk hi hre ta se engtin nge ni ta ang? a ti leh a. Lalnu chuan a pasal chu tawng thlamuanin an thuruk chu tuman an hriat loh tur thu leh an fanu a taksa chanve mihring a chanve dang leh sava taksa nei chungchang chu tumahin an sawi chhuak lovang tih Lal chu a tiam a. Lalina khawsa ho zawng zawng hi dan khirh tak zawm tur ka pe vek ang a, mahse duh tak kan fanu hi kan thuk ru reng thei lovang, nula danglam leh fel tak niin a nihna hi kan pawmpui mai a ngai a ni, a ti a. Lal pawn a nupui thusawi chu hrethiamin a lo bu nghauh nghauh va. Tichuan hunte chu a kal ve zel a, Verona lal inah pawh an lalram chhunga lal fapa te intawhkhawmna hun chu ropui takin an hmang a. He hunah hian lal fapa te chauh an tel lo va, lal fanu tam takin an chhim ve bawk a ni. Lal fanu Gael chuan a thlah thup nan kawr bah chhah tak a bat a. Ruaiṭheh lai chuan chik takin lal fapa lo kal khawm te chu a en a. Hetih lai hian amah lo en rengtu sipai pakhat chuan a mit a la chat mai. Sipai a en vang vang lai chuan a sava beng fing tak chuan mi hriat theih loh thawm danglam tak a hre ta tlat mai a. A bula thu a pa hnenah chuan, Ka pa, thil dik lo a awm tlat mai, an ti a. Lal fanu hian a hre dik chiah a ni. An lal in chuan van boruak atangin beih a tawk mek a. Dawithiam ka thi a, hote, a tam a tam mangkhengin lal in chu an rawn pan mup mup a ni. Heng thil te Lal fapa ten an hmuh hian a then chu hlauhin an khur zawih zawih a. Lalin in beih a tawk, kan lal in lamah kir vat ang u, te an ti a. Hetih lai hian ruai thehna a Lal fanu lo en rengtu sipai kha mipui zing atanga rawn chhuakin Lal fapa te hnenah chuan, Kum tam tak chhung he lal in hian min lo venghim tawh a, chuti maiin kan tlanchhiat san thei lovang, anni ho nen hian he indona hi kan hmachhawn tlang tur a ni, a rawn ti a. Lal fapa pakhat chuan, Ni e, he sipai hian a sawi dik chiah a ni. He lal in leh lalram hi kan venghim ngei tur a ni, a ti a. Mipuite chu an phun nghal mur mur a. Chutih lai tak chuan lal fanu Gaeli chu an zingah a rawn tum ta chat mai. A hmai a tuam loh avang leh a thla te a thup bo loh avangin mak an lo ti hle a. A thla an ti parh a, boruaka an thlawk kang chiah chu lal fapa te chuan, Sava nula kha a nih hi, an ti a. Chutah a hmaa Lal fanu lo en rengtu sipai bawk khan, Ni lo ve Lal fapa te u, sava nula na ran a ni lo, kan Lal fanu sava nula anga zan lama he Lalram mipuite thlamuang taka min awmtirtu leh min venghimtu a nih hi, a ti a. Hetiang hian Verona Lal in thuruk leh Lal fanu Gaeli thuruk chu mipui zawng zawng hmaah puan chhuahin a lo awm ta a ni. Mahse Gaeli erawh chuan pawi a ti reng reng lo. Anmahni runa tih chi mit vek tumtu dawithiam Kathia chu huaisen takin van boruakah a han pan vang vang a. A hnenah chuan, Pawi sawi lo te i tih nat leh hmain keimah hi min hneh phawt a ngai ang, tiin Kathia chu beih tumin chak takin a thlawp kual fua fua a. Dawithiam Lalpa leh dawithiam zawng zawng zinga chak ber Kathia nen chuan insual nghalin huaisen takin Lalfanu hian a bei let ve a. Ka thi a an, Gael-i chak zia leh inbeih a thiam zia a hmuh chuan, I lo chak ta hle mai, a awm tho ve, ka hnen atanga chhuak ka siam kha i ni miau alawm. Sipai tam tak hotu, nangmah siamtu ngei hi i bei let ang maw? Inngaihtuah chiang teh, tiin Lal fanu rilru hneh tum takin an bia a. Lal fanu Gael-i erawh chuan, Eng hotu mah i ni lo ve, misual tak, nun rawng bawk si i ni e, a lo ti let chiah chiah a. Pathia sipai, sava mihring tam tak te chu enin, Heng hote hi keimah ang chiah a i dawi te an ni a, an nihna laksakin sava a i chantir te vek an nih hi, a ti leh a. Lal fanu thusawi an hriat chuan Kathia sipai tam tak te chu an ngawi ta thup mai a. Kathia chuan, An hotu ka nihna chhan chu an ni aia ka chak zawk vang a ni. Heng sava mihring te hian an roreltu atan min duhna chhan chu maw an chak tawk loh vang a ni, a ti ta a. A sipai, sava mihring tam tak te chuan an hotupa thusawi chu mak an tiin a thawng hlawm hle a. Kathian, ti tura a hrilh te chu an theih tawp chhuahin an ti thin a, mahse tunah erawh chuan an thin a rim ve ta. An harsatna te leh hrehawm tawrhna hrethiam lotu, roreltu neih reng an duh tawh loh mai piah lamah anmahni hmusittu hotu neih an duh tawh lo a ni. Tichuan beisei loh deuhin indona chu tih tawpin a awm ta thut a. Kathia sipaite chuan indo chhunzawm zel duh lovin an hriam hreite leiah an theh thla a. An hotupa Kathia chuan thinrim zet hian, Ka thupekte in hnial ngam elaw, in hre dawn khawp e, tiin a sipaite chu dawi tumin dawi chham pual a chham a. Hetia a tih lai tak hian amah leh a sipaite inkarah sipai Angus-a bawk kha a rawn inrawlh leh chawt a. Kathia chu rum taka melhin, Kathia tawlh kiang rawh, tumah i tihnat ka rem ti dawn lo, a ti a. Kathia chuan, Chu sipai Naran Angus-a chu nuih huah huahin, Heng sava mihring chak lo tak tak te tan hian i nunna i hlan phal a maw? A tha e, i duh ang ngeiin thleng rawh se, a ti a. Hetih lai hian Kathia sipai sava mihring tam tak te chuan an hotupa chet dan chu an khamin a tawk an ti viau tawh a ni. Anmahni leh mahni in enin an bu nghauh nghauh va, ruahmanna fel tak an siam ta a. Dawithiam ka thi a, a dawi chham pual chham zo a mit an rawn meng leh chiah chu thil mak deuh a hmu ta. Sava mihring tam tak a hma a, a sipai te, ama hote ngei chuan an rawn pan a ni tih a hmu thei a. Mak ti deuh hian, Engvangin nge ka lam pana in rawn thlawh, lei lama mihring te khu bei zawk ta che u, an ti a. Mahse, a tlai lutuk ta. Sava mihringte chuan an hotupa chu hual chepin an zavaia tha thawh khawm chu dawithiam chak ber ka thia meuh pawn a theih tawp chhuah ve bawk mahse a hneh thei lo. Tichuan ama sipaite ngei kut tuarin a boral zui ta a ni. Heti hian Verona Lalramah chuan remna leh muanna a lo awm leh ta a ni. Indona a zawh hnuah Lal fapate chuan Lal fanu Gaeli huaisenna leh inpekna chu an fakin ram mipuite pawn an Lal fanu chu an chhuang hle a. Lal fanu Gael chuan a pa lal ber chu pan hnaiin, Ka pa, kan chhehvela mipuite hi han en teh, min hlau miah lo, a ti a. Lalnu pawh lo tawng chhuakin, Lal fapa te u, min ngaidam teh u, kan fanu nihna dik tak hi kan thup tlat thin a, mahse tunah chuan thup theih a ni tawh lo. Ni e, a dik alawm, Dawithiam Kathia khan nausen a nih laiin anchhia a lawh a, he anchhia lakata zalen theih dan emaw? Gael-i tih dam theih dan kawng hi a awm lo va ni, min hrethiam hram teh u, a ti a. Sipai Angus-a chuan, Lalnu Zahawm, han hawi kual vel mah teh, in fanu hian he lalram hi a chhan him asin, anchhia a ni reng reng lo ve, malsawmna a ni zawk e, a lo ti vat a. Lal Elliot-a chuan, Tlangval, i huaisenin i thusawi hi a dik ka ti hle mai, khawi atanga lo kal nge i nih? tiin a lo zawt let a. Sipai chuan, Lal Elliot, khawngaihin min ngaidam rawh, sipai ni lovin, Hugo lal ina mi, Lal fapa Angus-a ka ni e. Sava nula chanchin tam tak ka lo hre ve tawh a, Verona lal ina cheng a ni tih mi ka atangin ka lo hre thawi a. Tichuan amah hriatchian leh zual nan tiin sipai naran angin ka inchei a. Sava nula kha kan lal fanu hi a ni tih ka hriatna a rei tawh a ni. Vawiin nia huaisen takin a nihna dik tak a rawn pho lang a, ka chhuang hle a ni. A nihna thup tum a, hun harsa tak a hman thin te kha ka hriatthiampui vek e. Kei chuan ka duhthlanna ngeiin Lal fapa atangin sipaiah ka nihna ka thlak danglam a. Mahse kan Lal fanu Gaeli hi chu a duh lo chung nihna pahnih hman tir a ni a, chuti chung chung pawn mi harsa te tanpui a thulh chuang lo, a ti a. Lalfanu Gael chuan, Lalfapa Angus kan lawm e. Mahse keimah chauh ni lovin i huaisenna khan he lalram hi a chhanhim ve tho asin. Verona Lalfanu hian zah takin chibai a buk ka che, tiin Lalfapa hmaah an kun a. A finna leh a huaisenna te hian Lalfanu rilru a hneh hle a ni. Indona thlen hnu rei lo teah Verona lalram pawn roreltu thar neiin Lalfanu Gaeli chuan ro a rel ta a. Lalfapa Angus-a nena an inthian thatna pawh hmangaihnaah lo inthlak chhovin, tichuan Verona lalram chu tha takin an awp chhunzawm ta zel a ni. A tawp ta.